Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan fiahna tawk ta la tih hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Petera lehkhathawn pakhatna bung li chang 12 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Duh tak teh u, in zinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Fiahna chu kan paltlang tawh emaw kan tawng tawh theuh in kan ring a. Tukin chu kan thupui hi Zephyr Mapuia te zeldin tih ti te pawh a ang lek lek dawn a. Mahse, fiahna tawk ta la tia zeldin thil satliah erawh a ni lova, thil pawimawh tak a ni dawn a ni. UK Prime Minister hlui Winston Churchill-a khanin zawhna dawnga piang nawn leh dawn ta la eng nge nih i duh ang tiin an zawt a. A chhanna chu, E, Pi Churchill-i pasal pahnihna mawle a ti ni awm e. Mi tam tak chuan an kawppui te hi thlang sual an inti chawk a, zel tang ang maiin an inneihna thutiamin a hung tlat a, an fate avang te, an hnathawh avang tein an inneihna thutiam an la chelh tang de de a ni. Chuck Swindoll khan heti hianin tlangval pakhat chanchin a sawi a, a hmelhriat loh dawrah lutin manager hnenah phone hman a dil a, a hnathawhna a pu chu midang daih angin a va bia a, Ka pu, hnathawk tur hlawhfa in duh em? tiin a va zawt a. A pu chuan, Vala, chhawr lai mek tha deuh mai kan nei a, kan mamawh rih tlat lo mai tiin a lo chhang a. Ani chuan, E, aw le, a nih tak chu ka lawm e aw tiin hlim deuhin phone chu dawr manager hnenah chuanin a pe let leh a. Dawr manager chuan, Ngawi teh, lo ding teh. Hna kha i hmu bawk si lova i va hlim hmel si ve le tiin chu tlangval chu a bia a, ani chuan, Ka pu, ka biak tak ka pu kha a mi chhawr lai mek kha ka nia keimah hi tiin a lo sawi a. Dawr manager pawh chu a nui ve var var mai a ni awm e. Thlarau mi chu a rinawm a, fiah a dawl thin. Unau duh tak, kan hnathawh a inang kher lo vang. Mahse he tlangval ang hian fiahna tawk ta la. A ruaitu che sorkar a ni emaw, kohhran a ni emaw, company a ni emaw, private a ni emaw, ruai fuh an inti che in i ring em? Mi tam tak chu hnangheta an luh vangin duh hun huna ban theih an ni lo tih an inhriatna avangin an hnaah te hian an inthlah dah ta sawt thin a. An hna chu ei hmuh nan an duh tawk em em a, an hnain a ken tel an hna thawh tur ber erawh chu an zuzi em em thin a, rawih nawn chak awm lo deuh hianin an khawsa zui thin a ni. Hetiang ang mi rinawm lo ziah hi a pawi khawp mai. Petera chuan ringtute hnenah an hriat miah lovin an chungah fiahna a lo thleng thin a, mak ti lo turin a chah a ni. Amaherawh chu fiahna chu paltlang tur a ni a, paltlang tur erawh chuan rinawm chhel leh taimak a ngai em em thung a ni. Tukinah hian unau duh tak, i kawppui lak atangin emaw, nangmah a ruaitu che atangin emaw, khawi emaw tak atangin fiahna tawk ta la, enge i dinhmun ni ang le? Lalpa leh a thu-ah rinawm phawt la, a bakah chuan i tal buai ngai lovang. Tukinah hian fiahna tawk thei kan nih avangin a ram leh a felna hi zawng hmasa ila, a bakah chuan kan tan buaina tur a awm tawh lo. Tukinah hian fiahna tawk ta la, engtin nge i awm ang le? Pathian ringtute fiahna hmunah kan lan fiah a hun ta. Tukinah hian chu fiahna paltlang tur chuan Pathian tanpuina dilin, Lalpa chakna rinchhanin, hmalam panin ke rinawm takin pen zel i tum ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Tukinah hian Lalpa kan Pathian chungnung ber a tharin chibai kan buk che a. Fiahna tawk ta la tih thupui hmangin i thuchah kan pung chhuak leh ta. Khawngaih takin he thuchah tawi te hmang hian mahni nun in enfiah a, kan nihna dik tak in hmu ngam tur leh chumi atanga hmasawn tur leh hmalam pan zel tura keimahni nge hi danglam ngamna leh huaisenna kan neih theih nan min tanpui la. Tukinah hian Lalpa kan hnenah he thuchah hmang hian thu sawi nawn leh la, min pawl zui ang che. Min hmangaihtu Lal Isu Krista hmingin kan dil e. Amen.